kum chiat kum angai thatu ten kan ngai thak thiam theinan athukal phungtlang pui hi hansoi talukila kum sang ni pathum kuma khan kan khoram ui khai kan ti mai khuwa tanga dar ka ni zen zon kala hla ma kho sanga tanga lawatana la nei lo le ramrem phar duai mai chu kan khopa pakhat aruya wangin lawa kan neya lowa tanga bo seng thleng hian sar thi kan ti thei mai ang chu kan nei nual maya tin kan khono kumu pato tak mai che dan mak takte ni don ani tin tun ma tangin ui khai rama si te hi huai nan chen chile an ti thina banga lowa nei ngai lo kan ni thina amai ro chu soi tuangin kan khopa roi thu du lu taka wangin kan nei luya kan khuwa chuan na me lovin chiat na kan tok ta ni hemi kuma tanga ui khai ti to lovin chiat dram kan ti ta ni hemi kuma chiat tok te hi enge moza khuan la oma then khat chuan an chung te hming hi man phal ma se a thenin man an phal chi lowa karon her dang lam hret don ani jingni chuak chu tang et ot takin kholai mun rem chang nai pianga chuan pa hole nu then khat te chuan an ai thak maya khuwa alian lu tuk lo boka mihring kan in nelin kan ti ti po rual tlanga hemi tu ka jingni lum ai lai te hian thu khel pakhat chi an neya kumma salama an ram bo fu tok lowa an bo chu name lawa thin adam chundela sawale ram sa ten ven ne rualawin anei sakni ka wangin kumkal ta lama chung kham thar anom me lowa zep na kemo bo muna in nga tha kan ya wangin kan bu le bal kan in nga na engni talo chu khotlang nu le palu chu hai bio maya kumina kan ram bo fu lo le vai chuan nakum lama chuan kan tram ngei to don ti alan chene ma wangin jingrum ai pa ho te hian kumin kan ram bo tur hi an veitlang hle ni jinglam dar somari dona po chuan na tho an tum hlom lo nge tuma ho zai rel reng chuan la lova kan kota tanga in nga na vela mei thai kai te ina tanga ron chuak lol mai pukhama akong kal dan renga apa ngai lo ni ti hria tak mai ron kal chai po chuan reilawa kan kota pa ho nilum ai bul chu aron thleng thuaya an ti ti te hriat nuwa chuan thlaphang chu kan khoram thaber mai lova kan nei ngai lo wanga lei hang thato tur ti hriat tak ui khai so kan nei anga ron tia ama arui ba ka kan nei ngai lo ui khai kan nei ang ati chu pa ho nui chu aza tangang mai le chuta pukhama chuan athu soi chu an nui zatan ni te hriat chuan in oi na nge voin lamram tukrem na lama ka soi don lom ti le kalmai chu rualta pa ho chu ni lengin nilum ai chuan ti ti dang vor hlei thei lovin an oma andem om san lo ve kumin kan rambo a fu lo vai chuan kan mabak chu ram kha hani to mai si ani tlaram da ni vela chuan visit tlangau du chu thler tin aron awa ui khai kan nei tur thu te tlaida thuma lungdwa lo number po tur thu le janlama thlura lu tur ni thu te chu haron awa kan kota pa ho nilum ai ho chuan makan wa han ti take a thenin nei thiang lo nei te chu an han tia an phun bal bal mai a thenin kan la nei ngai lawa ale al thadona ram tukrel ho chuan an rel thiam khopalom ti to kanom boka hunte kala tlalam dar thum chhovela chuan lungdo lampanin kan kalta dial mai lo number polo huna khotlang pui chu lungdo a chuan kan kim hi ni ber mai kumdanga chuan number po tur hian chung kuano pang berti maila heng ho hi po thir thin an nia kuminero kan tangtlang vio ni ange lo number pot po kan pui tling the tho vio maya keini chung po chuan kan dan ngai te in alai hol lam chu kan pot lia kuminero kumdangai chuna zia ba ka ui khai kher chu lam hnaya omlova haria ka be ngai ve kani ba ka arama thata bangin ei khop thlo chualo na tur omlova ni zana niya kan chian lo le kan dai tam lo aram the anni boka an thur then dan po kumdang ai chuna fel fai lo kher mai thur li dar te hne na chuan a thei ram chuan thlam te mun khata nei hoila lo te po a ho wa tha khop mai ui khai ram chan chin kan riat lan kha an tia an ril ru chu a thla phang ru ang reng khop mai
hunte kal le deta chungkwa thok thei rwal deuh te chuan lo wa an zo tanta a hu hawa lo wa kha an han ti takna in mihring hman da nei nang lo nen kum dangai chuan kan wat rual de veti zong ani a hu hawa wat phei chu tlem te an ni zan re e khama chuan voin lama lo wa kan zo nen ti in kan khuwa health worker te nama chun kalenga in leng po lo wa tul ngai tua chuan an lo tam phian mai chuta hlim taka kan ti ti ho bor bor lai chuan UMA information center atanga au thom chu kan hreta information atang chuan voin tlai lama khan tlangwal hmangai chu alo wana an thingkin adel hluma ka po chhon lovina boral ngal ti ania thalai rualte arwang zon turin lungdua kal khom ngal turani aron ti tamai soitawng hian khuwa te boka kanin ne hlom bok nen chutinga kan thalai pui nupui po la nei lo amboral tamai chuma kan ti hleya rang taka mani in lama ho sang sangin kanin siam thuaya lungdo lam chu kan panta ni ani hi au zual nen lo watin an riaka tlalam fe ho hun vela khan lai nu ngak lian tak mai hi ki atuma voi tampo che main chu thing chu atluta tok maya ain rin ma tlutana na chu inveng man lovin a delta ni lai nu ngak hian alu chu vo fu chi lo ma se anunga awo chiang hlea awo tu alian boka ka po chhon lovin a boral ta ni mangai te lo kan han thlen hian mangai a lai nu ngak ki chu kan han ena a chung chu alo korong vek maya ruang chu zon hoin atuk chawmalama chuan kan vui ta ni kan khuwa memit lawa om na po kumcha chuanga ni towa kan van ne siamin sarthi kan nei ngai lo tlukani ngaya hi apakhatna ni hial ome chung wang te chuni mo ngaya thi dana hian in hnial na po tama a thenin awan duai mani hantia a thenin ui khai ber kher nei antia huaite anlung oi lawani angan ti bok ni e in hnial ve thei takani kan soi kai lukanga ui khai hi lamhna tak ni ma se kan kho chung tlang atang hian alang fi ema magdeu main kan khuwa kuma pa ho hian khatianga in lo wat kha kho chung lam atang hian kan lo thlir ni tin thin chawa chonu her hreta hian patlingau thom hi kan hre sia thina voin chu intipalan omani mo kan lo ti thin inron hoa tuma intipal om inom ngai lo kha ma kan ti le maya an ti thina ni tin kapian kuma thil thenga niya kapa kha narsteina hanleng ka ti kha lo boi lo ula kan narstenen hian lam hnai takan ni hunte kal le deta Christmas kan hmang zowa lo wala kan zo tlang to bok nen olen lai an tiang kha kan thleng chowa man lai anga ramwa vak kha om to vak lawa a chul te thokin mi palamero na thok tho maila nileng in kan thok pe mi lawa tlai lam nilum hi kholuwa chuan kan ai trai thina tlai khat chu kholuwa chuan me chemin tlai ni tlatur chu kanai pa ui khai ram lam chu kan thlir thuak mai chapui po adum nguk to nen lo hal hnai to don ti chu kan soi lai mai le chu tianga kanin reng lai chuan ui khai rama chuan chhum dum em mai hi azing tamuk muk maya mundang zong la chu athiang kher maya chhum dum la chu ain tum tel tup mai roi ro chu asur mi lo thung makan wa han ti take thil thenga tam sia kal zung mayang hunte kal le dewa lo hal po hnai ta ni ti ria takin tlailam ui khai ram han thlir chuan kan wa thluk sa thingbula chuan thingdanga chor tran te hriat theita chutianga kan thlir lai chuan vi sitlang auron awin atu ka pachua ka meilam sa tur ni tho chu aron puang ta ni atu jing tuk thonei khama chuan lungdwa chuan mi pa to phot chu kan kim tlang hle maya minglam na te han nei zo chuan ui khailam chu kan pan ta ni kumin chu kan zawa in zau tak theu lo kan neya kumdang anga abinga lo nei ngam kanom lo bok nen kan lo wa chu sa hual top ang ani dona ui khai kan thlen chuan pol sanga kanin thena keipo puchala pola ka kalveya pol khata hian mi som thum zen zon kanomani thanem ngai taka meilam kan sa ta ka chuan alan dan maya chuan tlailam ta hni vela chuan kan zo thei don ani
puchala chuan kan zo ma don tho nen ti teu no panglam te ril ro tra mange tin puka ma tu ya chuan kan chola ni chu asaviau na in roki mate lo wa thing in buak thua tu phlima chuan cho ein rin aina dai viau mai cho kanei mol lai rok chak deuh te chu an puar to mana ti vele chuan kanum na chung roki mate wau thing om khom chu aron rita tur maya aron thluta rup mai le kanin sa seng rang kher maya apia dewa tang chuan kan thli renga tlangwal hoklak deuh te chuan awa teu ve an tia an lui ham mai kanin sa seng vekemo kan ti lai chuan chu thingtlu khom na tang chuan patling na tuar thom hi aron chuak le ta rang takin kan tlan phea thing chu kan thian sok suka veng chakpa kumsum nga thalam ma pukap chinga chu thing chun lo del reng maya aluwa chuan patling chon puar tiat vel thil tuai se takle zen takhin alo huwa awa fu bokan yang akale nar tang chuan thi chu achuak chol lowa amai ro chu pukap chinga chu a har that viau wangin a thiero kan ring ran lo lang te siamin kholam kan pan puya khothlen don tre pa chuan pukap chinga chu aron room ko ka athita der mai ni kan zona tang la thla ruang kan han bel chiang chu alu chu alo du vek maya engting nge thi nga lo zo atora chel hle mai anti sap mai ni khote takte mai kumtin po mi thi nei lo kan nga truma pani vel chu kan nei ve ti chau mai sarthi phei chu pakhat ma la nei ngai reng lo khuwa chuan ui khai huaite chen chil ram kan wa tangin mi thi pani kan nei ta der mai le sarthi ve le ngal ani bok nen nu nau chang ani lowa patling te po chu anril ru ha tlang hleya ui khai chu han nei tlang don lovila tuna lo wa hun to lovin lo hala hun to ani der sia kan ril ru chu boy kher mai kumbi jiamana han ti chu kan tong thamon ve na berani ta pukap jinga athinen khodang rual point lo kan hal thei ta lowa pukap jinga kuang om ni oeme natlan ni la chuan ruwa chu sur vak maya lo hal chu kar khatal chuan kan tlai don tia chiang ta kan vela mi ten loan hal vek to nen kumin zong kum chiat kum tak zeta ni e ti chu kan ngai dan vek ani kar khatha ni asale ta lo hal po chu kan tum ve ta kan ma thil thleng te rengin nu ho chu an mang ang sa hleya an fa te le an pasal te bula chuan phim khur tur chuan an cha ol lo ani ber mai tu thonei khama lung do kan nga khoma kan kim ta tia chuan kan khuwa walu pa ve de iti mai te ang tlomngai takle hoi hom tak thang buka chu aron dinga kumin kan ram bo chu achin chang kan hrie kan zawain phim khurtla na ngai don ani mi som thum velin meilu khai se meilu khai ho mei chuin pazona lo zona thlen ma chu noilama mi ten mei chualo tur te in meilu khai tur te chu a then ta ui khai kan thlenga ke bo ka thian pa lima ba ka tlangwal dang som velin among lama hla bera kan kala zialte kan zuk wang lai chuan wa chaplu lama meilu khai te chuan mei chu an chua to ti hria takin mei khoran chuak ta dar kar chan ve don aron chuaka akhu kan mu chuan pazona lo po aron thleng ta mei chu kan han chua reilawa chun chapui chu akang ri ta hum mai le me kang in thleron siam boka a hu hang chu na tri takani magem mai na tuar thom hi aron chuak hum maya kan khomi choni don lo ti kan chian tluk zetin helai si vel tu huaiten kang ani chu kan ring maya kan lom zo kani rewak lawa chuan thom chu re diakin alulama tang chuna ron kang lia among lama tanga ron kang chu ain fin trep to tia chuan lo hal to lama tang chuan chhong leivir in siamin meipuya chuna luta na thel ro le thingza ro te deute chu balawa chuan a the chuak chur mai le wa bakla aro thanen wa lo chu ka akang ta duai du maya wa lo kang kanin lai chuan kan chak chu aron khutharum ru mai bok arang zet maya lung palu tiat vel ron dok zoking kan jingami engmoi khop chunga chuan aroin ngata chot mai le engmoi po chu awring kher maya a khop chung chi amal ru chu adeng chen ne hleya
eng moya kan boy som lai chuan wa chap nge wa lo ti po hriat lo tang chuan mihring manga ngorol hi ron chuak ta chu jong kan khopa ho rol ani nge ti kan chianga mi engzat tak in chanang mo tiril ruin om chu anuam lo kher mai tlangwal pali chuan eng moi chu kai koin kholam kan pan pui ta ni midang zong chu wa ba kang thel tu chung kan kal ta ni ram kang na saboka a thom po na hle maya thingkung sang tak tak chunga chon mei kang chu arin hlap sen le zoi thin thom po pui viau mai mei kang po kal chak viau maya chu ti lai chu kan wa nei hun a thleng ve don ta nge kang chuan kan kholui pui tui pui lam pan chuna ka nga reilawa chon tui pui chu kang thlengin thasen ngai em lo chuna mit thei ta ni chol khomong lo chuan kan thian pa lungin aden lai thomom na lama khan kan kal thuaya ui khai chuan chung chu kan thleng chowa om po an lo tam viau mai alo om sa ho chu kal pelin an lo kin bial thak lam chu kan thlenga melu khai lama kal tlangwal pali lai mai chu an lo kang sen duai mai nan tin an vial maya hlang lo siam mekin an lo siam zo ti ti to an jinga pakhat phei chu adam chua chorin om lo viau mai midang pathum te ro an hliam chu na viau ma se an hnukero a hlat viau ti a hriat anni pali chu kan zon hol e ta ni anni pali ba ka hian meilu khai kalte hian liam hi an nei deuh vek ani maya chu tinga kan holai chuan meilu khai kalte ching an ho tu pa deuh ber chal chhuna nen chuan kan kal tlanga kan thian pa lungina del chu chin chang te kan han soi zo hnuwa chuan anni lam chan chin chu kan zo de ve ta puchala chuan ti hian soi ta ni kan mei chuin pa zona lo zona thlena main ron chua ve khan ser se khama tang son kan lo ral thir ran to cheuwa kanon na po him to viawa kan ngai mak deuh mai mi dang chu ka hrel lem lo na in keima bi ka chuan ngai that zan lo na hi kaneya achane ro ka hre bik lo solai si pui mong kung vela so phun bul le riat nok thom om renga ngun taka thlir pon mu ka nei lowa mu ka nei tak si lowa chuan si pui hoi ho chu an kang hlum vek don ati in kalom man hle ni main ron chua a lo hi ka hal ngun ta viu maya voinang zeta lo hal thom la om kha ka hrelo a hu khian a huk dum ni mai hian ka hria in mei chua ron wang lai chho phei kha chu bon mi takani keini mei chua le in mei chua ein tong trep tia chhonga leivir ron lut po kha ka murenga chuta thingnoi le na thel aron vor po kha ka murenga kanom na lai vel hi atlak tambe na ni nge chhonga leivir an bo chi atia khan kan chak mai tang khian me ron chuaka thlia tam nen akang nai na kang chak viau mai bok tlana tur dang om hek lo le ser se luya khuan kan lut diala wa chaplama tangin aron kang bok nen mei chuan min hual vel hi ni tangot maya tingai na dang om ta hek lo le kanaute bula chuanin mai kha tuya phum vek teu kan thi vek don ni na langa chu wangin kan chung ten tu tenge kan nei ti tar an hria ta thai ti in mai ren na vel theu lei chu ha in turan tinga chon kan mai chu kan phum ta hlomani mei hlom voi ni kha tron vom lu chu ka hria na tuar thom ran chuak le thin bo ka hria ma se mei khu kha atame ma wang chuan tu tenge ni ka hre thei lawani mei khu re hnuwa chuan hmuang kha ni to mai hatia hemite ho hi puchal chhuna soi manga chuan an wan duai viau na an wan nei na po om ve bok ati thei ome a soi zo hnuwa chuan kongjat ve po kan pel thui viau to lang pali zinga anung ber dota an zon pa chu are ta maya an han en chiang chu veng thang lama selo matupa khara chu alo thereng to ni khara kan lumen jana chuan ti dang reng leng lo ani ber maya mi zong ril ruwa chuan ui khairam kan nei kher chu avan poyem ti chu ni vek mai tuna zet chuan nei tlang lo thei lo ani je kan thevek boka nutling patling an hui papa enge ron thleng zel don ti a hriat lo nen an ril ru chu a ha hlom tak zet ani a then line pukhama zuroi kam nala kan kho paron ho han tol thluwa kan thla tu te tanga nei thiang lo ram min nei puin tun hi kan thleng ta ni tin pukhama ngei tu pon tam viau mai
hunte kal leya lawa kang tha boka mangkho tur mu mala lo ba ka leya kang na boka harte atriak tlem kher maya lo hal ni kan thil ton ba kha a thalo zonga ton kan nei to ri lawa in tinin kan lo theu kan thli thlai hne tlang ba ka rampui chang lei hang thani boka kan bu te chu adum zuk mai ni a thalom kher maya tuna chuan lo zo thla kan chuang kaya po chiat thlo tanin tun bak chu bu seng turani to mai ti in kan rul ru po hlim ve viau to zau sang sang te chuan mun khata thlam sa ho vekin ram ria pon wama kho chunga umai mai nan wam zo kani lo hal ni a khan let le lokila lo hal ni a khan putar le nu naw hi chuan kho chung tlang atangin lo hal khan lo thlera lo kan hal tran tia khan ui khai ram atang hian thildum hlom cha pui pui hi kan khopi ambuk pui kholama son a thlok phei chuk maya thlok man lo meina akan tak pom nuan mai chung ho omna meina thlen chia khan natuar thom ni om takhiran chuak ru aru ani antiani tin lo hal zo lima khan kan kholo hal khu wang ni mo khwa chu sen khu in bo ruak chu lum chu maya tin kan kholo hal khu in para chuan lai takhian wan lama khian sara jam kule antia an ngai po thalo viau ni ome keini zawa po mingin thlam chu som pasari la ya oma khote naw hi ni rengot maya kan zawa hian nu pa upato taka om pukhu male pyramid nu pa nom veya anni hi an kum ngai tua chuan ina om mai mai to turang khan nia an wana duaya fa reng reng an nei theilowa ta chang dol tu fa an nei ve lo ba ka khwa hian chung khatlaina an nei lo wangin an nu pa hian an riak ve mai zela an theyang anga lo thokin kan zaw ho po hian mani lo zo masa piangin kan pui mai thina ni nikha chu chofak ma deuh hian pyramid chu wawa tui choi torina kala chonu zat ve vela po lo let lo wang chuan an pa pukhuma mang ang chumran awa rang takin thlama chuan ka chawa kan zaw mi te po kanaw khom thuaya pukhuma chuan ram hi chofak ma dewa khan tui choi torina kala are ta ke ma wangin ka ngai thalo chuan ka ba zonga ma se ama reng reng ka ba mulo ka ti ngai na thelawin karon pun tok mai chawani atitani vawlam chu kan vapana pyramid nu ma chu tlem tlem alo om tui choina na ti awum ken chu thlang deuh taka alo luma ama awreng chung chuan kan han dap kwal ta ni refe mai kan dap nuwa chuan thlang deuh taka zaman monga chun lo thu bun maya alo omna hi le tanga fit som vel turania ma se ani ang kum tam to tan chuan lon na chi ni lawa pyramid chu kan hanawa voite khat po kan lamaron hoi lawa tlangwal chaktha deuh te chuan an han lon chila an han na thlata ni har sat nei em nei lo chuan pyramid chu kan kalpuya waw si kan kalpui lai chuan atang tatlat maya tare ti lo chuan atang thei phian le ngal kan khotlangwal chaklina chuan a jak le jaka lai na pom tanul maya thlam lam chu kan pan pui ta ni thlam kan thlen hian pyramid hian danglam na renga nei lawa achunga thil thengero engma hrelo thung zana nia zandanga omngai reng reng lo kan pia sia tang chuan thomaron ri chuaka aku ngalen ema wangan ki velo si mong chu aron che dut dut mai phun bulbul thomaron chuaka thomaron chua chi achuan pyramid chu aboi tatlat mai le silam chu panatuma kan dang thap bok akau tu chuan akau na viawani ange ti turin apu tathut maya silam pan chuan tlan ta fu maya zero kanom mai lo reivak lowa chuan si monga tang chuan nuiri name lawina ron chuaka in musit taka in nui so hini berin ka hria nuiri chu chukzonga kal zelin thlang deuh hlek leng kir zona thlen chuna topa chuta tang chuan thom reng reng chuam to lawa are hena re ngoi ngoi mai ni keini ho po lo wa tanga kan khothil ton kan hria zana chuan pyramid chu zon boy kan tum lem lo vawlam thoma re ta ka chun kan mu thap maya an pa pukhu mangi po chuan a hlau deuh nge amu ve tok mai ni jing khobar lima chuan pyramid zon chu kan tanta zon re ngai lem lo khop maya ni jan nama athom top na leng kir kha kan juk ena leng kir hnuai chuna ruang chu kan juk mu mai bokani hunte kal hretin pyramid thina po ni thum lai diam ve le to
zan tin mai hian mong kunga tang chuan thomak pui pui ron chuak ringa an thom bo zan tin hian anat bel zel maya zan khatna nen phei kha chuan in tam hlei takani to chutianga danglam tak taka thom aron om ta ji mai chu bu seng ma vate ben hun lai bel chuan kan khopa buluk zet mai thang tumale kholiana chuan ni khatna nein mong chuan kitta chutirang chuan thom po chu re ta ni bu seng lo hun chhota kan bule thlai te a thalei leng boka kan hnunglama thil thleng reng reng kan ril ru a om to lova bora ari thaina phanga lian boka hlimna hlir hi ni to mai bu kan zai zawa thil boi thlak ber kan thleng chhota bu kan pho hi zong rual hian khoyan chinga wawa lain wau thinga hian an wa trial ta thina tel vek to ni wangin oi om du le maya mani lo chu ni leng zan khuin kan veng thina kuminero kanin ruwa manna sat nen kan wa ne siamin chu tiang zonga wanga boina chu kan nei mi alawa kumu palam deuh te chuan kan mi thi tharau ten min ven him sakani chu hanti maya kan oi ve viau mai bok hun te kal le te tin bo wa ka hun chawa in lom kwalin a wa khun ma sa piang chu kan wo zela bu po kan be sei ai tam kan nei chiang hlum khop mai ni khat chu kan zawa top nan chhona te bu kan wo dona chhona te hi chung korwal takania wangin kan zaw mai ni lo kan khuwa hian bu an tu hnem bera anga ber turangai po annia ni lenga bu kan huak nu tlai lama chuan bu te kan han te a an nga nge mai kan khuwa om tira ta kum khada thlau chuak hnem ber annani ome buan nga boka chhona por chuan chu nu hera khan kholama zu lak tir chok maya na tul kan tho zo chuan khamna pin min petani kan rui lai leng hlom boka niang holama chuan kal tha theram po kanum lova zawdang peng kan thlen chuan zawdanga phe te pon min lo nga ka chhona te bunga zia chu kan soi sap sap mai kan khopa tumtlang pahni thang tumale kholiana te po chuan bu ke chu an ron hlama maktak mai nan ni pahni chuan ka hlama dik zok ti mai mai nei hniala keni ho phe chuan anin fiama kan ngai maya thang tuma chuan aip te pui tang chuan a chem pui phor le pu kholiana sa chu rwal ta mai pu kholiana po lian viau ma se asa to halian boka thanglama chuan lum tok mai andar chu kaw tur maya athi ti po chiang nge mai thang tuma po chu tianga kholiana sarwal chuan ram hnoi lama tlan chehal thoya makve deuh chu hetiang thila thlen zo hian ui khairam khoilai tang hian nge ti po hriat lo hian thomak pui pui lim thom ni mai tur hi ran chuak mai ni kum sang ni pathum kum kan khuain ui khai hoite tual chaina kan khopa ruya wanga kan nei je the chu bule bala mal somna tong viau maila kan kho chan china kum khat chunga ruang chuan hnem ber tum kan thlenga sar thi hlir mai mi panga la en borala liam tuar po kan tam kher mai sara jam cholo hi ni ber mai heta tang hi chuan tun thleng hian ui khairam hi ne ni to lowa kan nei wanga hoite phu balak na nia soito ponom bok